Hello, vawiin chu makeup kan rawn ti dawn a, umm a hmasa video hmasa ah khanin request te kha a awm sia makeup hi kan thiam lutuk chuang lo na a umm min request te kha rawn tih hlawhtlin kan duh sia vawiin chu Mawia and family a hmeichhe ho zawng kan rawn lang dawn a makeup kan rawn ti dawn a ni umm kei hi kum 32 ka nia Banai hi Kum 19 tiraw? Kum 19 a nia, Monica-i kum 16 a nia, kum inang lo theuh inchei dan khan kan rawn inchei dawn nih chu maw? Keimahni kum, keimahni generation in in a ken tel ang theuh khanin kan rawn in make up dawn a nih chu. Min lo thlir sak ve theuh dawn nia. Lem kan lo tan ang. A awm hei. Kei chu chhunah hi chuanin skin care kha lo ti tel rawn tia skin care hi ka nei em em lo a hei zanah hi chuan niacinamide leh hyaluronic acid hi ka hmang thin ta hyaluronic acid lotion ang kha maw chuanin hei hi chhunah vitamin C serum hi ka hmang a maw toner pawh hi ka hmang em em ngai lo ka hei ka ti vel peih lo ni chu skin care lampang hi hei ka ka ngaisang lutuk tho a mahse engin chhangchhiat nen chuan hei. A rem lutuk lo nih chu maw A inhnawih hman lo. Aw englo a hmingin tih loh aiah hian ka ti thin a nih chu. Chuan hei hi the ordinary a lang thei lo the ordinary bakah front cam ka in kan ti daih a a letling zawngin a lang zel. Front cam hi kan hmang thiam zawk a. Lo ti khan kun tlat lo la. Ka han in en ve rawh. Inhnawih sup sup. Chuan he lip gloss hi tha tawp a maw Aquaphor tih a nia. Hei hi ka hmang thin bawk ta maw. Kei chu foundation hi ka kut hian ka hnawih rual thiam zawk a. Kei chu sponge ngei ngei ang a. Aw ka sam hi ka an tawn deuh. Engawr aw chumi hmain hei hi sam an lo nana tha tawp a ih eng nge sam bal hei suk hman lo a chhuah dawn a suk hman lo a spray chi ni ta nih chu. Chuan kei pawh tunan ka sam hi fai vak lo a ka spray chhin ang a maw hei ti hian tikhan chi hnih a awm a ka leina page hming kha ka theihnghilh daih nakinah ka rawn ti lang ang hei pa chi hnih ka nei a maw pakhat hi fluffy deuh hlek looks siam chi ang khan a pakhat hi chu spray pangngai tawp a ni ta hei ti hian sam sam fai vak lo kha a ti a ti fai a ti lang fai lutuk a nih chu. A chip reuh tawp kan ui camera hi kan set thiam lo lutuk a maw ha mac foundation ka hmang dawn a maw eng foundation nge hman fit me tih loh fit me maybelline a hmang banain zm a hmang monica in ti lang ve rawh i foundation kha. Ka hmai hi a bawl vak tawh loh nain a bawlna hnu hi tam tawp a nih chu. Damian a pian hnu hian zanah hian hna ka thawk thin a maw kei chu a pharh laiin a thawh thei si lo a chuvangin ka hmai hi bawl vak a ni kum December bawr bawr vel khan chuanin Pi Wendy Zonu work wear ami hi ka rawn a nih chu i hria em. Ih niacinamide tih vel te kha min chawh a maw the ordinary mi hi ka hmang a chuanin a that ka ngeih tawp a nih chu pi Wendy hi ka rawn mai zel a ka fate vun ah te pawh hei vun ti mai ang vun problem em em nei kha kan ni lo ta mahse ih hei ro winter laia enkawl dan tur tih vel ang chi ah khanin ka rawn mai zel a nih chu thiam ka tia. Hei ka hnawih tlem lutuk a ni hi. A eng mah mah em le? Hei born this way foundation ka hmang dawn too faced kha nia. Monica hi kum 16 chiah lena mak in ti mai thei a, hei makeup hman hi kan la phal lo a nih chu biakin ah pawh hmang ngai lo ta. Mahse vawiin hian a lo tel ve chak a, leh hei aw lo tel ve rawh te kan tia. Amah hi dam lo char char a kan khawngaih deuh a. Chuvangin a lo tel ve a in makeup ve mai mai a nih hi. A in makeup chhuah nalh vak lo pawhin lo hrethiam dawn a. E ui ka en lo ka la ka la em le ka mit line na ka la lo engmah en lo ho kha brush ho kha va la lawk rawh aw. Kan var vek. Liner kan la ve lo. Tiraw. Darthlalang ah pawh ka makeup chu dik reng. Ni maw. Chuan tikhan kei chu ka in conceal zo tawh a. Hei hi Nykaa brow liner hi ka hmang dawn a kei chu maw i mit i line dawn em? Mit i line thiam lo. Ka line ngai lo, ka line thiam lo. Ka liner hnawih leh tawp ni mai. Min en lo in min lo ti reng. Emaw in hming dik tak sawi ru bana bana hi bana i ni lo a. Aw nia ka sawi tur. Bana hi bana i ni lo a. Ngaw rawh lawk chumi hmain. A in hming in hming pum sawi ve ve ru a. Monica Zothansangi. Tawng ring rawh mic i hmang. Monica Zothansangi. Bana nang. Felicita Vanlalchhanchawii. Ka tete chang Bana tih hian min ko thin a, a chhan chu ka sawi kher lo ang. Bana tiin an ko thin a, chuan a pu hlen daih a, chuanin a hming dik tak chu Felicita Vanlalchhanchawii na chhan chhan te an ti thin a thiante chuan maw. Juvius. Ui bal tawp ka en lo hi. Juvius hi ka hmang dawn a maw. Damian hian min khalh pui thin a maw. A brown deuh hlek light brown hian ka ti hmasa ber ang a. Nge hman ve dawn ka i. Ka hre lo. Content tur hi kan hre lo tawp a nih chu lo sawi zel ru aw in in duh kha min duhsak i min duhsak ula min lo sawi in lo sawi zel dawn nia in en duh. Chuan a dark deuh hlek hi ka kut hian kan hnawih ang a tlem a dark deuh hlek ui light hi kan set thiam lo lutuk kan var pawp mai thei a ni. Ten zar chuan heta mi hei hi Jaclyn Hill Morphe Damian a mu a a rawn khuh kher kher a kan tawng ring ngam lo den tawp. Chuan lo sawi chhunzawm leh ta ila vawiin chu Monica-i leh Bana-i ka rawn lanpui bawk a an chungchang deuh hlek hi sawi ila tiraw Monica-i hi chu Monica-i hi class nine thleng a kal a hei school a kal peih tawh lo a pawi tawp. School ka kal peih tawh lo a ti mauh mai a kumin atang khan maw kal leh rawh i ti uih awm kan tih pawn a kal duh chiah tawh si lo a kan ti lui ta lem lo mai a kan veng zuangtui lo ah khuan a kal a maw high school ah. Tiang vel chu a ni ta nih chu kan khawsak dan. Dawr dawr kan neih hunah te ka nghak thin anga tia maw hei mahse dawr hi kan la siam mai hmel si lo a dawr hi kan awt ve tawh tawp a ni chu e keimah hi kan sawi lawk anga keimah hi puan zuar ka ni nih chu I_G ah khan W_C handloom by Dini tih kha min lo la follow lo te in awm chuan min lo follow ve ula ih puan ka zuar a keimah keiman ka design a keiman ka tah tir bawk a kut tah. A ni ber zawk, khawl tah pawh kan nei ve zeuh zeuh tho a, mahse kut tah kha kan zuar tlangpui zawk a ni chu. Ih keimah ka design a chuanin ih englo keimah ka tah tir bawk a ni chu maw. Chuanin chu chu ka zuar a, dawr hi kan duh dawr kan la nei lo a ni chu online chauhin ka la zuar a, dawr hi kan duh ve tawh tawp a ni chu mahse hei kan ngaih kan han ngaihtuah thin a kan nupa hianin ih hei ih tan fate ih. Awm chungin maw fate uap chungin ih kan la sumdawng thei a, hei Pathian zarah kan la nghei bik lo a, chuvangin a uiawm kan tih nih chu kan fate te hei la la naupan zual lai hi chuanin tia ih nupa kan pa pawh hei phone hmanga sumdawng chi tho a nih nih chu online business ang ni chuang lovin ih phone phone a thil tih kual vek theih thil a ni ta sumdawnna hi a hna hi chuvangin tia nupa a inchhung uap inchhung uap chunga ih sumdawn kha a la theih chhung chu hei a tha kan ti nih chu maw ih hei entir nanin ih office va kal ang chi te kha ka sawi sel tihna ni lovin keimahni dinhmun angah chuanin a la theih tho a ih dawr siam kher lo a awm kha a la theih tho a chuvangin hei a tha rih kan ti nih chu maw hetiang tluk a awm lo kan tia. Che hei kumin chho vel hi chuan Damian-a pawh preschool ah te a kal ve nakum lamah chuan a kal ve thei tawng a chuvangin hei Nitin a chhuahpui tho kha ngai dawn a, nakum lamah emaw kumin tawp lamah chuanin hei siam ve tawh ila tih te kha kan ngaihtuah ve deuh hlek a nih chu. Ih tha deuh location tha deuh kan hmuh chuan hei mahse siam ve tau rauh rauh a location tha lutuk lo ang kha chu kan duh chuang lo nih chu duhthusam lo ang kha chu maw duhthusam deuh kan hmu fuh te a nih chuanin kan la siam ve ang a. Chuan chung vel chu Monica-i innghahna chu dawr neih huna nghah kha a chak a nih chu maw. Chuan ka line sin te hian ka line thin a pherh deuhin. Makeup hi ka zuar thin a maw hmanah chuan ui thil tam tak hi ka zuar tawh a ni chu thil hi ka zuar hnem tawh tuk a makeup pawh ka zuar tawh thin a nih chu hei high end makeup ang chi hi U_K atang ten U_S_A atang ten ka chah lut a tikhan ka zuar ve thin a mahse zuar thin a tilo chuan makeup hi ka thiam lutuk lo a nih chu mi chei phei chu ka thiam lo bawn tawp keimah hmel hi tlemin. Ka chei ve thei a ni mai ta. Mi chei phei chu ka thiam lo tawp a nih chu maw. Lo mascara ka ti ang a. Ka mascara hman hi en lo ang chi kha ZM Zeinen Miza a mi nge Maiza nge Maiza tiin ka hria Maiza kha a nia Banai hi member a ni ve maw chu chu hman deuh khan kan chah teuh a mahse a hralh thei lo a hralh vak thei lo a hei a kalna tur lam a ni lo aniang kan tia makeup dawr vel kha maw. Chu kan hmang a mahse lo tha reuh tawp a nih chu hei an mascara te ka duh tawp hei hi waterproof a nih chu i hriam 24 hour lasting tih a inziak ve thlap a mawm ka blush hi city colour blush Nykaa ka chah ania hei brand tha ni nge ni lo pawh ka hre lo hei a nalh reuh ka tia maw ui pink vek siam tha leh mai ang. Ka duh aiin hetiang ka ti chho thin a maw. Kei chu ka zau a. Makeup hi chu LC LCTV tih hi ka en nasa tawp a nih chu i hriam. I zo maw? Umm. In ti deuh rawh. LCTV tih hi ka en nasa tawp a hei a style hi ka la a nih chu. Hei ti hian a ni pawh heti hian a hnawih chho thin a. Chu chu ka ti ve thin a nih chu maw. tha ka tia hei he lam atang hian tian hnung lam atanga rawn eng ang deuh hlek hian kan lang a tia kha kha ka ti ve chhin a a tha a nalh ka ti tawp a nih chu maw leh hei ka hmai zum zawng zawng nen hian a in lo in match ve lutuk a nih chu nasa tawh lo hian ka hria ka mit hi. Soft glam deuh hlekin ka tia vawiin chu. Mahse pawh hi mit a hnawih i hnawih nasa ngai lo tiraw? Hnawih nasa ngai lo. An Korean a mahni hi maw Korean Korean an nia. Chuvangin hei makeup heavy makeup khan hmang ngai lo ta nih chu. Ka mit ka ah ka hmui ka lo ti dawn a ui ka ka lip liner hi eng nge nih pawh ka hre tawh lo lip liner tel loh hian ka awm thei lo kei chu ka hmui hi pan lutuk a line ngei ngei ngai. Fill ah fill ka tih hei outline ngei ngei hi ngai nih chuan a ka inchei ve deuh hlek chuan he in in makeup satliah ang chi hei inkhawm satliah ang ah khan ka ti ngai chuang lo a nih chuan entir nan mahse entir nan inneihna te kal ta ila tiang ah kha chuan ka line ngei ngei tlem a makeup. Nasa ve deuh hlek ang che. Ring light hi ka ka chah ve maw a, ka hmang thiam lo lutuk a, back review ka tih ah pawh khan a lo pawt tawp a nih chu. Filter ka hmang a ni miah lo nia ring light hian min en paw lutuk a maw hmui ka line a hei hmui line chuan danglam vek hei hi that tawp a maw hei hi engtia lam tur nge ka hre lo pace tih tur nge p a e s e nia Nykaa ka chah a nih chu hei. Kan pa nau hi ka sister in law hian min hrilh a nih chu maw a chah a ui tha ka ti lutuk a ka hmang ve chhin a chuan hei a ta kha min hrilh pawh ni lo a ta kha ka hmang chhin a chuan tha ka ti lutuk a nalh sia colour te kha ka chah ve a ui ka duh ti hian hei inhnawih a awl zangah hi a matte tawp lo a nih chuan mai ang hei a long lasting lutuk lo angah hi chuan ah hian ka duh zawk a kei chu reh har over ang chi hi. Ka duh ve lem lo a nih chu. Chuvangin amah hi hei velvety deuh hlauh ang khan a awm. Hnuai a nuam tawp a colour hi umm colour hi a lang pink deuh hlek zawk englo ah hian camera ah hian. Nizanah family game ang kha tih kan tum a, a flop kan Kan inhnial. Kan inhnial nasa lutuk a. Ka lo kan chhulh thak a lehpekah rawn tih kan lo tum ang. Hei eng nge family game ah hian eng nge an tih thin pawh hi kan lo hre lo a ni chu hriat tlem in plan deuh hlek kha a lo ngai ve a ni chu tih tawp kha kan tum a tih tur kha kan hre leh si lo a kan inhnial nasa nei nuai lutuk a engmah kha hei ka en lo vel pawh ka contour lo ka ti ngai lo contour hi maw ka mamawh lo ti mai ang ka hmai hi sin lutuk a mahse vawiin chuan tlem kan ti vel hei contour na em em pawh a ni lo tlem in a brown ve deuh hlek a maw hei hian ka chal. Hei kan ti deuh ang e. Ka chal leh tlai hi tiang ka ti thin. A nawlh ka tia hei tlai tlem tlai tan tlem ka tia khabe hi hei a lang zum deuh vat ta nih chu i hria. Screen chu i zo tawh teh. Keipawh ka zo. Tikhan kan makeup hmang lo hmel leh hman hnu hmel danglam na te kha lo en ula. Tiang kan zauh a. Kum 16, kum 19, kum 32 makeup chu hei hi a lo ni ta a ni. Kan thiam ang ang a kan lo tih ve dan a nia. Enge in ngaihdan te kha comments ah lo sawi ula. Chuan ih next ah enge kan lo tih leh ang tih te kha in request duh chuan lo sawi leh ula maw. Kan thiam ang angin kan lo ti leh ang a. Tih zawng kha ni mai sela vawiin atan chuan Ih min lo en thin a, min lo comment sak thin te, min lo like sak thin te chungah kan lawm em em a. Lawmthu kan rawn sawi a, min lo la subscribe lo te in awm a nih chuan min lo subscribe ula, chuanin ih videos hmuhnawm tak tak in tan rawn chhawp chhuah zil kha kan tum dawn a ni. Hmuhnawm loh chang te pawh awm ang a, hmuhnawm chang te pawh awm ang a, mahse khawngaih takin min lo en sak zel turin kan sawm cheu a, chuan kan videos te hi min lo skip sak lo ula, hei youtube ah hian hlawh hi kan nei ve tep tawh a nih chu ih. Chuvangin hei neih nan kha chuanin watch hour hi a tam a ngai ve a ni chu sangthum emaw sangli nge mawni a tlin a ngai a ni chu chu tunah hianin sanghnih vel kan nei tling ve tawh a chu chu nakinah hei ih kan neih hunah te pawh engtin nge tih tur monet in monetize dan kha maw khang te kha ka rawn share vek zel dawn cheu a ni chu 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 hei ka tum a nih chu ih ka hei ih ih. Kan journey maw hlawh nei tura kan journey hlawh nei kha inring nghal sa tawp ta anih chu. Kan lo nei thei ve te anih chuan hlawh kha tih chu chu hei ka rawn share cheu anga ih hlawh nei thei tura tih dan tur te maw ka hriat hunah tunah chuan ka la hre bik lo a hlawh ka la nei bik lo a mahse kan neih hun angah te chuanin kan inhrilh zel dawn nia. Vawiin atan chuan tih zawng kha ni sela bye bye vek ule.